Shiyanan a office na thola yin intercom atangin phone call lo kala ama interview tu journalist aron thlen to thu chu aron soi dar khat aya ma da yaron thleng ma se shiyan chuan sui mu cha ka wangin lutlang tir tur chuan lo shil a ma ron dinga mu chuan a mi nga ani lo ti chu a shengal ju yi ling zok adin ta ka chuan a be sei lo zok ani ti chu a thup lem lo Mase yulingi chu in soifia vatin ama interview tu tura anti khachuan boina aneya wangin ama zok chu antir thu chu a soive maya yulingi chuan interview chu achan mai dona mase shiyan chuan a outline chhiar masak adi le phot yulingi poin a peve vata a chhiarlai chuan thil fel lo omti a hria Amazana shui kuchuak alo chiar lok tonin khan a in angchia ti a shengal bok shui in company thenve meu chuan interview an nei zo der to shui chu a ming ziak tura anti chuan ju yu ling ming a mutel tatlata ma se interview lo nei puyang ti ala ring thiam chuang lo a appointment nei awangin shiyan office lama pana chen shen a mu chuan bevatin interview chungchang a soipui le chen shen chuan ama a boidona wanga a aya atir nu in interview nei felpui vek to thu chu alo shil shui na a chan le ma in room atangin shiyan a ron chhuaka shui chuan uluk em em in alo ena chiang taka a mela muawang chuan a hlim ti a mela chuan a hriat thei Shiyan thung chuan interview ber anei fel to wangin shui chu akal pel maya shui po har chuak thutin a cheve phat shiyan chu azot ngal chot bok shiyan chuan interview nei fel vek thu soi ma se shui chuan aril ru olsam takin ne saka outline na azia lan lo zo na dang panga a soi zat zat te chuan shiyan ril ru chu a hne ani ber elevator at chuan chen shen te nen an pathumin an chuang chapa interview turin hun ain siam to ti shema se khoilam nge apan puido na sha lo wang chuan zo na zo atuma achong man chautia shiyan phone ari ka wang chuan angoi le ri shiyan nan chang lova a me to pralin cheng shen phone chu ari le ngal zat zoi taka a chan na chu phone kal tlang chuan mei cheo in vin setin Uncle Shiyan chu phone pe turin a ron ti a chong vin bok nen shui chuan a she thei veka makalo ti hle avanu ni om tak en kol tu nu chuan ngai dama ron dil zuya Shiyan po in thu oi lo chuan a ma a ron in lan to lo turin a shil chen shenan phone da nu chuan shui chuan angai to na komin avanu ni si a khati taka mi za lo chu en kol chhalo ti hle a e lo mel hle bok aril ru she theini om fashion in shiyan chuan chiang zatin shui chu mela shui chu insiam chhawatin anui ngal varvar kar chuan a tur shiyan na shil chuan makati hle a interview chu a chhul le ni ya angai man ma se shiyan chuan a ma a athu soi khalo she rengin khoi muna po shui in poeti lo thu chu a soi to bok nen chu aron soi chuak le a kara darkar ni hun an nei do na wangin chumi huna chuan interview nei puya tumani kara chuan ngoi rengin an thutlanga chen shen chuan a madar thalanga changin a en zeu zeu bok shui chu a ril ru in a chong mol mola a chan nu shan shani thu soite chu sherengin shiyan chu miwan tlang chunglam ni ma se mi pa ve thawani a en liam bik lawang ti ril rupu in a chanu shil angin asam chu a benga te chuan a zepa shiyan chuan enga ma ngai lo thunga akuta che le shu chuan shiyan chuan akut la sonin amal chunga ada daya aril ru te te chuan shan shan tek thik chu a thok don lawani hi atinwa no avoti ti em shiyan na zo chuan votati lo thu in a changa shiyan chuan driver chu thu pe in tukver hong turin ati zui shui ro lom vak lovin a thu cha a tukveran hon ta ka chuan shiyan mit lak nan apun fen ching deuh po chu avot ti wangin apot changal avot ka tilo ti khan lum ka ti na ni chuang top si lova atiril rule no shiyanan hunan nga lo thu soita ka chuan interview chu an nei ta a kongtluan chuan zo na sang sang anin zota shiyan po in chatakin a chang ve zel bok
an tumram an thlen hnuah hrian chuan Shuyi chu a let le thei tur thu a hrila Shuyi ro lung oi lo ru deuhin a in ti khau lui thunga chulai hmunah chuan a duh dana a let le na tur taxi le car a awm lo wangin an rual a let le chu a tum bur bawk hrian kal tawh chu zuin zawna a zawt le a bial nu nei le nei lo a zawt chuan ngai dan dang a put lo nan an magazine chiar thin hmeichhia ten a hriat an chak a rin thu chu a sawi ve zai hrian chuan lo chang lo thunga zawna dang a zawh pawh chuan a ngai pawimawh hmel vak tawh lo hrian ron au tun awm takah chuan awlo chhuahna lam chu an hawi duna hrian an pan mai tum chu Shuyi chuan chet khalin phul hlutin Mr. Gwan lam chu a pan zui dor Mr. Gwan a hredai chu Mr. Gwan baka hrian pawin mak an ti hle a anin din chilh lai chu a lo thlir ringot Mr. Gwan hnena a chanchin a hriat dan le a hnakai hnawih lamah chuan amah chu a hriat ve hle thu te chu a sawi molmola Shuyi chawng kam le awm dan vel chuan Mr. Gwan chu a ti lawm hle Mr. Gwan an hrian hian hmeichhia nang ang rual ala ron hruai ngai si lova eitur lo ba sai na chang pawh ka hre lo ka thiam lo pawh ni chia lo hrian hi idem theiang a ti zui bor hrian an ani hi chu a ti lain Shuyi lowin rolin thu dang dai ron soya Mr. Gwan a sakor te chu pan hnai hretin a sakor te chanchin chu a zual zui ngal dai Mr. Gwan chuan a sakor thaho omna hrilin a kal sona hrian chu Shuyi in zui tir turin a hril ngal bawk Mr. Gwan kal hlat ve le Shuyi chu in soi khal vatin Mr. Gwan an a sawm awanga kal ani thu chu a sawi zui bawk hrian in thlak tura a luh hlanin Mr. Gwan chu a sakor nen an ron kala a nupui thuam nuhak thin a awm ti hrilin in thlak na ina chuan anin zui luta Shuyi in hrian in thlak tur va hmuh chuan hrian pawin a lo hmu ve chia a lu a che zau chuan Shuyan chu har chhuak thutin a kal sawn ta vata Mr. Gwan chuan a nupui thawm nuhak thin te chu pe in thlak tur a hrilin a chhuah san zuia Shuyi pon hrian thli thlai le photin a chhuak man dai thawang tiril rupu in thlak turin a in khung ve sham hrian in thlak zo kawngka ri thawm a hriat chuan a belt banin hrian chu awa belt a hrian thiam lo thu le hrian tir turin a au zui hrian po in herin Shuyi awmna lam chu a pana a ron pen thawm a hriat wangin Shuyi po a in siam tha sok mase a zawna thlen hma in hrian chuan a bum vel mai maya ngain a let sana a chhuah dawna a hreng thiam lo ani chuan hreng lo mai turin a hril zui hmia Shuyi ro makti zetin a hoi chhuaka khatianga in hnawl mai maya chuan rilru ti hnwal pha atum lo hle thunga an sakor tur ve bula chuan an dinga Shuyi chuan in ti zei takin sakor chung chuan zirtir turin a ngen le hrian po chuan hnial lovin a chuan tira a hnunga a chuang ve ngal bawk muang changin an chuak duna a hnu deuh chuan Shuyi chu in van hnet tur a hrilin chak zetin a tlan puya Shuyi chu lo wangin a che teng tung to a sakor din rualin rang takin a chuk ngal a pai chat bawk hrian an chuang le tura hril chuan experience tan chawa chuang ani thu te chu soin a du tok to thu chu a hril ngala a awm dan awang chuan hrian chu a lo nui suk Mr. Gwan le hrian te in kom na pia dewa chuan Shuyi a thu a alam hoi an ni wangin a chanchin an soya ngain hrian chu a horu hle bawk Mr. Gwan hma a ti zak chu a ho hle ani ber mai a in thlak zo hnuwa po hrian te chu an la in beringa Shuyi poin thlir ve ringin a rilru in hrian chu a re le molmol a che dan ka hoviang ma se chhelo ti hle ti ero chu a zep chuang lawa an ho konga chuan a in thlashung to hle a hun tam tak a po pen sak wang le ama thla ho masatura driver thu pek wang chuan hrian chu a en vung funga lunch chi chu abani te in a in hria hrian chuan ipad mangin thila chiar zui molmola ngoi ringa thu ani wangin Shuyi chu a mu thluta vat reng bawk a bulop tur chu hrian chuan aban lo do in aban kham chuan Shuyi chu a mu hil zui ta vat
a har le meu chuan a in kota driver nen chau an lo om to driver chuan hrian chu thil poimo oma wangin a le to thu a shila shui chhuan nuwa car po atlan chuak zui ngal atlan lam nu da ya a beng be a om lo ti a shele chia ma se alom thu soina chi khatani mai ti ril ru in lak le chu atum talem lo shui na thona hmuna chuan a thopui nu in juyu lingi chu a rel deuh ringa shui zokin enga ma ngai lo melte chu a hu zok lek lek hial a chanu chuan interview nei na a an outline chu soi chuakin ke point ka mu pui lo che anya avai khan juyi ling son a copy du anya avat ni omve chang tak ati hlak laka shui ro in thil sha chwa anei kara interview an chan chia khan a zona masabera wang khan shia nan chiang takin enani kha juyi lingin alo zo cha to wang ti a she chhuaka a zona te chu juyi lingin a zo vek to ti she chhuak le nu in shian khan chan na ngai voi ni apek te wang chuan zakin shian laka chuan a in thlashung zwal sau shui chuan hun man dan chu shan shani a shil le nga zung zunga anti ti top don lama beng be a thei ngil thu a soi chuan shan shani chu alo phur khop mai shian mule theina chance ani ti shilin lalet le ngei turin ti a shui poin ngai dan thatak nia nga in cheng shen chu a kol zui ngal cheng shen ne na chuan shiya na bia ka du thu a shila shiya nin phone lo chan nu chuan beng be a thei ngilem ti azot anin biak na chu loudspeaker ada in shen poin alo ngai thlave zel bok shiyan chuan beng be chu mudai to in alek wawa a mu lo thu a chan chuan chen shen in makalo ti hle shuyin zong non tura ngenin azon mu chuan la tura ama mu nge ngai do na wangin a beng be chu a soi hlu hle a dot po ni se thudik thei ang ber turin a soi nga zat zat bok a soi hlu viau na in shiya nan plastic manga siamani thu a soi chuan a har sat lai mi ni thu chu a soi ba nok shiya nan chen shen phone a pek nu chuan chen shen chuan a pek tur thu a shila shui in alak thei tur thu lo soi wat chen shen poin a rem ti taringot an thu soi lo sha tu shui thil ti dan vel chiang taka sha tu shiyan po chu alo nui ringot bok shiyan ina thlen chuan zan reya a ho thut chu shin yu chuan makalo ti hle a shin yan chuan a inani angin a muchak lawani chuan a pi bula om turin a shil ngal bok shui arun kal dona wanga ho ani ti chu a soi lang lem lo shi yu chu a room atom char char turin a shil bok shui arun thlen nu chuan kong kabula ading le te te a akik don che atia kong khar chu alo in hong ama a lo in hong top chu makti zeti na hoya in chunga po hoi kwal dun tunin shiya na mu ralin a bengal vat bok shiyan chuan a beng be ada na dokan lam chu akoka shui point a enjoi ngal a beng be bula magazine na meche mela mu chuan a beng be po she chang lovin chu nu chu adu ve emni ti shinyan chu azota shiya nan a chan ma chuan ani point adu zale a album ho po anei vek thu a soi nga zat zat a hla adu bera zo la yin shiyan phone lo ri a ani po chu angoi ta mak shiya nan phone call a chan ralin gwanji chuan chen shen ne na changin na awangin ina a hoti a sha thu chu asoya ati tur hawa cancel veka wangle tun anga a ho ngai lo boka wang chuan ngai zonga nei em ti chu aron zot ngal kum thum chu ngai zonga nei to lo wangin gwanji chuan aron ngai ven hle a ma se shiyan chuan be zui lovin nakina abyak le tur thu shilin ada san mia shui chuan a na chung chang wanga in bia a nga in a thil sha tang ang chuan zona a zota a thil thlir vel dana chuan shiyan te na chung chang chu a ngai ven ve hle ti chu a sha thei a zona te chang mai lovin in tura duem ti chu a zota in tura siam saka pek nuwa chang chawin ingai dan ang khan local taila ka hlot ling thawin I ringem ingai dan lo dik ta se in magazine tan eng ang chia nge I hlo chwa theyang ati a shui in a chan ma in room lama thoma lo ri a shui chu makti zetin a hoi nga show bok a hoi kwa le dewa mei che thom no te a mu ta ka chuan shiyan chuan bel nu nei nia angai ngal mia
ka proposal lam kha chu da chaila ibel nu ne na in hun mang ka ti buain ka sia in thashun mel tak chuan ati a sian chuan bel nu lamarun soi chwa dai awang chuan makalo ti zok room om so ibel nu ni lawim ni ati chuan a bel nu ni lo thu a soya a that lo chu ati sap chuan sian chuan lo she man sham inge cha chu a lo ti le ta thil sha swal pal anei thu soi ba no ya awanu ni ti a shat nuwa phei chuan boina nei pui hlawin until in lai chu sian na pe a atlan chuak zui wat atlan chwa rwalin shu yu arun chuak ve ngal bok pona chwa nu chuan a thodep depa awa nu thin chia zia she to boka boina nei pui chu a hlawan ni ber shu yi in alak tak lo beng be chu sian chuan akle ngala shi yu chuan abel nu lo ka lem ni ti azo na po chu a chang lem lo shi yu chuan ramdanga zin kho thon ve la di la an tha te ho reng reng in rim takin na an thoka an tho chwa sa chen na hun an nei ngai lo wangin ama chu zalian taka a om theina na ngen bok ma se sian chuan a thil soite nya ka na tura nei zel wangin a thil dil chuan omzia nei mel lem lo University chataka luchin ma se a grade chia thei em wangin a zirla ya ril ru a pelem lo ti chu a sha thei shu yi an na thona hmuna thlen chuan in sil har turin washroom lam chu apana a chwa dona yulingi phone manga ron ang bor bor a ron lut a hmu wang chuan a lut le ri yulingi chuan interview chungchang chu soin shiyan chuan engthil poimo ma soidu mia lo thu te chu thinrim takin a soya engkima shuyi a chungnung bek thin te chu a thina ti rim hle bok shuyi a bul mai lo dinga hmu ralin a phudora a phone thlau chu shuyi chuan lo charwat a fakna awanga lom thu shilin shuyi chu a chwaka yulingi ero thinrim awangin a in hum ru chol chol thunga Shuyi chuan sister yi mu in lung oilo na te a thlen ve boka a outline zong zong ne na alo ruk sak chuan a ti lung oilo zwal hle ma se sister yi chuan lo hnem zelin a thiam na le theina te chu midangin an tluk lo ti shilin he industry a hian maba ki langa lutuk chu wangin midang ho chu an omin om tir top mai ro nangma khai poimo ber khang thinrim na te mang khan I hun khoral su ati ta ka chuan shuyi po ril ruthar pu in phur takin a thok zom le tanga la shiyan tuk chhuan ei la yin shiyi phur zatin lo kala shiyan ei tur siam eya a fakral chuan shiyan ei vatla na thok turin kan chuak donia ati chuan a thil eya top chot ti tur nei chuan lamin a thawa ma se shiyan chuan a chwa rwala lo le to lo tura ati wang chuan a ding le ri a kar te ti top saka vo ma se shi wi chuan a pu adil thei tho ti angai to na sha thei ni om fashion in shiyan chuan ipu ne na poisa dil ma la heta chuan I local thei to lawang password ka thak nga lang ati ta ka chuan du than tur nei le talaw Shiyanan shiyu a thla nuwa an tlan chuak tur chu shuyi a hmu wang chuan a din tir le ri shuyi elevator mang tur chu a thlir renga shuyi ro chuan a hmu ve lem lo sister yi in shuyi a ko wangin shuyi po a room a lu suya a hnuaya thok tur intern anom ti a sha chuan a lom vak lo a boy chin bok nen mithar han kai shwai vel chu hun nei a in rin lo thu a soya ma se chief editor berina ati to miaw wang chuan a hnial du talaw a thopoinu chuan intern an nei thar profile chu a NVA a zirna hmun sang sang te chu zirna in tha tak tak vek an ni ma se a grade ta chiat hlom em wangin shuyi chu a phur lo hle thung